Le KL Mizo Production ten vawiin ni 20 thanga 2023 inrinni tlai lam hian Hriangtlang lal Pu Sailo Thanga Sailo fanu lal fanu a nih chu Pi Ngurzi-ki Sailo kawmna kan nei dawn a. Kan han leng lut dawn ange hei hi an in a ni a in pawh hei ropui deuh mai an lo nei a eh tunah hian tlai nemah hian an inah amah chikmuk deuh taka kawmna an hmanlai chanchin te eh kan nei dawn a ni. Hei an in hi a mawiin a ropui hle mai a an awmna hmun hi Serchhip bazar hnuai a ni an in hi. Lal fanu in ni awm tak a ni reng a ni. Serchhip in sakah chuan a mawi pawl tak a ni awm e. Eh belhchian te hi a dawl em em mai a. Eh a western style zaih kan ti dawn em a ni. Thlir a nuam hle mai hei kawt tual zawl naupang han in awm leh ninhleina tur hmun zau nuam deuh mai te an lo zuah a. Design te mawiin a thiam hle mai eh Hriangtlang lal fanu Pi Ngur Ziki Sailo a ni a kan kawm tur hi eh pitar tawh ni mahsela a rilru te a la fim a a la harh tha a awm tak tak a lo la ni a Pathianin hriselna leh damna te a lo pe zel a tunah hian kan han kawm dawn a nih hi. An in Mizopa inah chuan mawi pawl tak chhuanawm tak a ni a ropui ngawt mai hei le inchhungah i lut dawn ang aw in awm e eh hei kan lo leng dawn a nia a le a le. He lam hi kan kawm nia tur pawh thu a. E khai ka pi chi bai le e khai i dam i dam maw a va lawm awm ve aw hei youtube ah youtuber in an kan rawn kawm dawn che a nih hi I chanchin chip chiarin an rawn zawt dawn che kan tia a Pathian zarah hei tha te in i lo la dam a Pathian hruaina in a kawm theihin i lo la awm a a i tui fa te na an nakin zel an la rawn en atan pawh heng tiang thil hi thil tha tak mai a ni a eh. Muang changin inkawm ang aw. Hei hei china kan sawi tawh ang khan vawiin tlai chu Hriangtlang Hriangtlang lal fanu duat inti kher teh ang. Hei Pi Ngurzi ki sai loin min lo la dampui a. Eh, Pathian hruaina in lo dat tam tawk tawk a, mahse hei a han en hian a kum te tam tawh awm nen lo la fel khawp mai a, kawm tlak tak mai a la lo ni a, lung te pawh ti leng a, an chanchin hmasa hriat duhin kan han len chilh Eh, KL Mizo Production in kan han len chilh chu ni a, kan thei ang tawkin kan inbuatsaih ve a, rintlak tak, document rintlak tak, record tha tak siam hi kan duh a, amaherawh chu kan thiamna te kan theihna ten chu chu tlin lo thei a. Kan han kawm dawn chu ni a, huphurh awm rual rualin a chak awm bawk a, eh hma khawsanga an naupan lai tleirawl nula chhoh lai te ka hei zawt chhuak dawn ni a, a lung te pawh kan ti leng viau mai thei a, eh tunah hianin ka pi kan ti mai ang cheng a, eh a hmasa berin tuna inchhungkaw dinhmun hi. Pasal pawm lai i nei em? Chhungkua member engzat nge in nih, engzat khawsa nge in nih mek min hrilh hmasa dawn em mi a? Aw hei a pasal hi sangkhat zakua sawmkua pakua khan BP sang avangin min lo boral san a, tite hianin kan awm chho leih leih a fate hi. pali ka nei a, a upa ber hi Lalramliana Sailo a nia, a dawttu hi Lalramhluna Sailo, a dawt lehtu Lalrampari Sailo Rohlupuii heti zawng hi kan nei a, tichuan min boral san a reng emaw tih tiin a pension te A hmasain Assam First Assam Regiment Sibudar pension-in min kal a lo kal chhuak a, tichuan min boral san a, a pension te hi ka la ve a, tin ka fapa hi MA zovin Aa politics lamah a lut a, a nupui Lalrammawi hi eh primary zirtirtu a ni a tih chuan kan awm chho ve leih leih reng a, kan Pathian malsawmna dawngin ei leh inbar te tlachham lovin kan awm a. Inpa kha tih daih la kan pawt chat lawk tunge hming kha. Road lian a sai lo i Bawngchawm Lal fapa. Bawngchawm Lal fapa maw a ni tak chu. Chuti chuanin Bawngchawm Lal fapa nen in innei a. Nang hi Hriangtlang Lal fanu kan ti si che a. I bul thu mah tak hian khawi apiang nge i nih le? Hriangtlangah kan piang a, kan unau zah hi Hriangtlang a piang vek kan ni a. Hriangtlang atang khanin Mizo Union a lo chhuah takah khan ka pu kha a buai ta tlat a. Mizo Union ina lal an han ban takah khanin A loh thei lovin ka pa kha a la chho ta a ni, Sialhau. Sialhau ah maw? Ka pu i tih chu Ka pu Sangviala. Aw Sang Pu Sangviala maw? Aw, a ti khan Sialhau ah kan chho ve ta, kan puitling lek lek tawh a. A ni tak chu. A nih leh Sialhau ah la chho i tia i pu kha Pu Sangviala kha khi tunah kan Hriangtlang bung khi Sangkhat zakua 11 a a phun a ni kan ti a hei a ti vek mai a. Hriangtlangah hian a lo va lal tawh tihna a ni maw? Aw lal le Hriangtlang hi ka hriat ve phakah chuan a awmna hmasa a ni. Aw Sialhau aiin. Aw. Tichuan bung te pawh nia kei pawh Hriangtlang chhuak ve tho ka nia engemaw chin hriat hi kan nei a ve bawkin a. In pa u an miang pu lal hning lo ah boral kum khaw mi nia boral a kha. Aw. Ka ka pa u ni lo in ka pu. Ka pu. Ka pa aw ka pa u. Aw i pa u a niang chu tiraw. Ka pa hi upa ber dawt tu chu a nia lal hning lo a dawt tu. E ani chu upa ber a ni maw. Ani leh Hriangtlang bung bula I khimi lungphek hlai a chhip a verh kuak engmah thil dang in ziak si lo khi. Aw Lalhming lo a lung an phun a chu nia maw? Khi khi a tlan a thlan hmun tak a nia. Lung border lung mai mai kha tun hma te chuan charna awm ve hek lo. Khan an phun ve an rem khawm an phun ve tawp a. Te te hian an ziak a lang tawh lo mai thei a ni. Enge a pat ek in a ti lang tawh lo. Ziak chu a awm thin maw tun hma? Tun hma chuan ziak ve nia le chhe te te chuan lal nghing lo a lung tih chiang taka ziak te pawh a thih kum te pawh a lo inziak ve a mahse kha kha keini kan lo chhinchhiah thiam si lo a. A hming a ker kuak mai mai kha nia a fiah ta lo a ni. Pat ekin a chhilh chhe zo. A ni tak chu. A i hriat danin Pu Sangviala hunah bung chu phun a ni a. Hriangtlang hming khi i pu phuah te hi ni hial lo maw? A niang, ka pu phuah chu niang hriang hmun kha ni tlat mai a. Hriang kha a piah lawkah khan hmun zau deuhin a awm a, a lian zuala khan zuah ta bik kha nia. A phuah a ni ang chu ka ti mai a, ka hre bik tawh lo kha kha chu. I pu kha lehkha thiam ni te pawn an sawi a, Sialhaua khimi thlan ro ah te pawh khian khi thuziak English a ziak te pawh a awm a. Hriangtlang Pu Lalnghingloa a fapa thlana phun hi ziak engmah hi a awm si lova, enge nia awmzia ama kut hnu ve ve ni si hi tih te pawh hi a hlawh fo mai a ni. Aw. Chu a lo awm ve ngei chu lo ni. Awm ve ngei a mahse chu sawi leh sawi hnu heng laia tun hma lungphun pawh a rei chuan a fiah loh em mai a pawn lang a maw khang hun lai te chuan hmanrua a awm hek lo a hming te khan a lo inziak ve chu a awm alawm kan hriat theih tirah pawh hmuh tur chu awm ve alawm. Ani i pu hun lai em miang Kumpinu lungphun khi mi bung thlang deuh a awm a ti. Hei hi a tu hun ber nge ka pu lo hun lai tur sawi tur ka hre lo a, ka pu hun a phun ni ngei ah kei chuan ka ngai. Aw, a phun hun chu hmun danga an phun te pawh sa hei veng chungah te pawh an lo phun a, sangkhat zakua pakhat ah an lo phun a, chumi kum a phun chu ni ve turah kan ngai a. Kha kha ka hre ta lo a maw, ziak a awm bawk si lo a, a tla tliak leh nghal a kha. I chu chu bung bung bula phun a nia maw ka sawi chu Thlerpui veng ka sawi chu Kumpinu lungphun an ti a kha a nia maw chu khi field kan lai a a vung khian a hnawh a bo daih tawh a chhui thei pawhin a awm tawh lo a awm tawh lo reng reng a ruah tui te lo tam tawh a aw tichuanin Hriangtlang khi vaiin an lo hal tawh a, an sawi dan kan han hriat hian vai an tih mai a hi sap sipai ho, British sipai ho kha ni awm tak a nia ni zawk daihin a. Hemi an hal lai hianin i pu hi a lal em miang aw ka Chu chu ka sawi thei lo a ni, vai hal lai chu a sawi ngei thin a ka pa chuan maw a chi mu takin naupang ta chu kan lo dawng sawng thiam lo a, tiang ang hun te a thleng ang tih pawh hi kan ngaihtuah phak lo a, chi mu taka hrilh min hrilh pawh kha kan lo dawng sawng thiam tawh bik lo a, an buai zia Mizo Pa, an lo huaisen zia te kha a sawi a ni. Mahse khang kha kan dawng sawng ve thiam vak lo sawi zel turin. Naupang chum chiap kan nia, ka pan a sawi teuh mai a, kan dawng sawng thiam lo a. Tichuanin Sialhauah i pu ho chuan in pem phei ta. Kan pem ve lo. Pem ve lovin. Kan la piang ve lo. Piang ve lo zawk. Tichuanin Hriangtlang lal ni thin kha Sialhau lal a va tang ta a. Hriangtlang chu ama area a lalna tho ram tho ni khan. A khawperah a vuah ta ni. An lo awm ta. Tichuan nih leh chutah chuan a upa te a va thut tir phawt a ni maw? Aw, a then kha a hnutchhiah a ni, rorel tur khan. Rorel tur maw? Aw. Chu chu upa ho na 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 chu rorel kha thiam vak dawn lo thei a, tin khua leh tui te pawn upa ringawt kha chu lal ang chuan lo zah zo tak tak dawn lo bawk a, Thu leh hla nawi leh eng emaw an neih thin vang em mi bawng chawm hian heti hian pem thlak puk fo mai ni le. Aw, kha taka khan darh zo tak ngial dawn a, in sawmthum lek an awm tawh a, ka pu mang ang khan ka pa sikul kal kha a chah chhuak ta a ni. A mang ang lutuk khan a va rem thei tawh lo a, an darh zo tak ngial dawn e tia A then te chu mau buangah te khutah Tripura ramah te lawm an pem, Kawifui lianah te an darh lutuk. Chuti nih chuan chhui chhui la Hriangtlang a lo awm tawh hnu kan ni ti thei kha la deuh deuh an awm dawn tih an boral zo tawh ang kha boral tawh daih ang a ti rawh maw tur hriat tur awm tawh tichuanin khawchhak lamah te pawh an kal nual alawm. I pa hi i pu in a chutia Hriangtlang Vat awp tura tirh chuan i piang tawh em? Piang nang chu nupui pawh la neih loh chu. Tlangvalin tian a va awp a maw? Aw, va awp turin a tian nupui te an neih sak te te phawt a. Mahni chauh a va tlangval tir kha duh lo a. Nupui a neih sak ta an nei a tikhan An nupa khan an va luah ta ni. Aw, aw. Tah chuan keini unau za chu Hriangtlangah kan piang vek a ni. Eh, a. Sawm kan nia kan unau hi. Sawm maw? Eh, tichuan nang a engzat a a engzat na eh a palina maw? Aw. A ni tak chu. A ni leh. Kum engzah nge nih tawh? Kum sawmkua. E, kum sawmkua an lo ni tawh maw? E, khai, a va ropui ve aw, Pathian malsawmna. Malsawmna liau liau a ni e. Chu, tichuanin chutia Hriangtlanga in va kai phei leh Pa ho in han lal chu enge nih? Khua leh tui chu nei tlem hle mai a, lal buh chhun kan tih ang kha lal chuan an ringah lo nei lovin an ti thin a, khatiang khan lo nei lo a, khami buh chhun ringawt ring khan in kham thei em? Kan kham lo avangin ka pu in a fa thang hi Sialhau ami hi rawn chawm rawn la ve rawh u a tia. Ka pa in e Sialhau a phurh ai chuan lo va a ram lo nei a buh thar ka duh tia a ti ta ngat ngat a ni. Buh chhun chu eng tham mah ni. Thiangtlang Lalpa chuan chu lo a nei ve kum tin mai a ni maw? Kum tinin Ram chang tha hian vat a. Chu nang pawh i va awl thei bik awm lo ve. Ram tang rual in an nia tang chuan pa te hnung zui in maw. Kha. An buh seng zo Christmas dawn an buh thiar Mas zawnah ka u upa ber pawh an ram riak alawm khawsik puiin a dam lo a, damdawi in te awm lo a, tah chuan a boral ta a. Enge ni i pa kha savawm in a um tih enge ni khang thawm te ka hre deuh zauh a. Chu chu chu. Han sawi chiang dawn te. Savawm um chu hetah kan len ve deuh hnu tawh nia. Nikhua deuh chin a maw. A inkar la deuh dawn a. E a ni maw. Kan la sawi zawm ve lo chu ka ti deuh. A ni chu. I a ni leh i pu zawk hi Hriangtlanga a lal lai hian em mi a thianpa Savawm ina a seh vak em tih hi. Ka pu a ni lo chu. Ka pu ni lo aw. Savawm seh vak chu Thang Pu Thangrawnga pa kap hlei a ka pa ka pa nena an ram an satlan bawng sakeina seh a ruang an zawnna ah savawm khan a seh ta an ṭe thawmah khan a tlan phei ta a savawm chu a va hmu hman ta lo a ni ka pa chuan. A lo rak phei nasa ka pa kha maw? Khatah khan lo tlan chhia ta kha a ni kha hmai zawng zawng kha a lo hlip ta vek sia an rawn in pawhawng a a khami a thui lai te chu kan hre ve lawm ti tak te kan la nia chu chuan kan la teh lutuk. A vuah theih theih a kha hmingin an vuah ta hei a mit te tikhan a beng te kha tla a maw a tikhan a tukah champhai vanlaiphai damdawiin an tlan an inzawn chho ta alawm. Serchhip damdawiin hi la awm ve lo a ni maw? E khawi mah hi a awm lo. Vanlaiphai ah khan lo awm hlauh a tah chuanin an inzawn chho a khawtlang khan maw. A zawnin an zawn chho ngat ngat alawm. A khabe te kha bal vek mawle. Chuan dam chhuak leh em? Dam chhuak e, ser nasa a ti hian a ti hrep hrut mai a. Ka chiang khawp mai kha kha chu naupang hle mah ila. Chu lal insawi dan chuan Khawkhat lal chu ni ve si ni tin chawpunin e lawm te pawh i nei ve hial lo maw? Nei e chu ka u te an han boral hnuah kan lo lian ve deuh a maw? A hma te chuanin kan te a engmah kan ni lo va, ka u te pahnih kha hruai a hlo an thlo a, buh hi kum tin an thar ve a, Chu an ram riahna vang chuanin khawsikpui avanga thi te pawh chu kan awm ta nih chu thlan roah kan han zawn chho a, an han dah a. A chhang leh pawh a kum hnihna kum thumna ah Lalthanmawi nia chhang leh chu Chu pawh chu boral a, Vanlaiphai damdawi inah ten han kal a, aa dam chhuak zo lo a, thlan roah bawk kan han phum leh a, chuan lo kan han nei kha khan hun a lo kal zel a, ka u min chhangtu chiah kha primary zir sikul kal a lo hun a. Sialhawk ah khan a awm a, middle sikul primary atanga middle thleng kha tah chuan a awm ve a, chu chu buhfaiin kan chawm alawm. Sialhawk a hlauhawm chiang aw. Aw, an zin kawng riah tur, an riah chaw tur te hi an rawn ring a, an rinna pawi buhfai kha khitah an lo pe ve a tikhan kan ti chho ve bek bek a. A thangthar ho lawm zawng eng nge ni han pawt chat leh ta che ila. Lal nula nitin feh ve, lawm te pawh nei ve. Lawm te chu kan Hmeichhia ai chuan mipa te pawh tha chak Mi tha chak han ping pei han te pawh in nei ve ang a, heng in hun lai hi keini ho hriat duh zawk zawnga chu Lal nula te hi lal lo, lal hnam ni ve lo chu ngaihzawn hi a thiang lo an tih hi dik em? A, chu chu ka hrethiam lo, kan khua kha te ve khawp a maw? Ngaihzawng lampang leh i khan kan in En pawn ka hre lo a, chhungkhat ang deuh pat pat kha an deuh mai a. Ngaihzawng te pawh an nei, tleirawl ngaihzawng kan tih ang te. Kan neih lo reng reng kha tiang kha a awm lo. Lawm pawh chuti vakin ka nei lo, ka nei a chu mahni thian hmeichhia bawk kha ka lawm a ni mai a. Ka pa kha Lo a vat a ti khanin ka vahpui ve a, mau bul te hi vawi 20 vel te ka start ve a ni. Kha khatiang khawp khanin ka la naupang a ni. Zui loh kha ka nuin a rem ti si lo a, ka pa mah ngawt a lo an vat tur kha. Kan zui ve khawng kauh kauh a, a a chah har te hi a sin thei. I sui i sui zum i sui zum a tawng a i sui te zum a bial deuh te pawn ka kit thlu a a zui ral that dan ram chang mau tih takah ka kuai thlu zo leh lo a ti khan in kan vat ve mai mai a hmingin kan zui a ni mai a. Khatiang khanin. A ni leh, nikhua i han hriat chinah hian i pa lal rorelnaah enge i rilru luahtu deuh tun thlenga la cham khawtlang nunah. Ka pa rorelna kha mi khan tam tawh lo lutuk a maw? Ang khat vek khanin a en mai a ka pa khanin. Harsa deuh an awm pawn buh leh bal kha a sem rual ve mai a, fathang te kha a awl a, khati khanin a buh thar ang chhun te sem chhuak a, a rethei ei khawp thar lo ah khan maw kha kha buh a hak a, fathang te chu a awl a, fathang kha a awl a an harsa ve lutuk kha a awl ta thluah a ni, lo ka nei alawm. Fathang ei ei a ngai hleinem. Ka kham ka thar alawm a ti tlat a. Tin, kan sawi leh duh chu ka pu khan Perisap sai kahna hmasa ber kha maw a lo nei a lo lei hlauh mai a rifle. Puak tam deuh mai kha. Kha kha ka pa kha a kawl tir a, a neih tir ta. Hei favang sa a thau tan ta teh hianin sanghal hi a kap thei em em mai a. Thau aw he savawm te kha a kap hnem asin. A sa hi ei duh miah lo a khawtlang hian an chan a pakhat mah hi kan la ngai lo. A ten a ti. A nem ang nel nula a thau te hi a var ang hlerh hlur a. A rim chhia te kan la ngai lo reng reng a. Tikhanin tui changah ngawi an dawh a, a tla hnem thei khawp a tualah khan an an phur chhuak a. Khang te kha khawlaiah khan a khawtlang khan an rep a, rep te khan an insem thin. A nih leh i pa chu chutiang anga a lal lai chuan engtia sial ho hianin in kai chho ve leh i pu chuan han fin leh tihna a mi ang? Kai chho lawk lo va tikhan kan awm ta reng a, keini te pawh nulat kan hre ve tan a ni tawh deuh mai a, khawpui te chu ni se nula min ti ang, kan la naupang chhe chet reng a maw? Tah chuanin vawikhat bung piah thlang lam kawng thlang lamah khan lo kan nei a, kan pa fa in kan kal a feh turin zing hma deuhah hian ka pa hi zing hi mut rei hi phal ngai lo reng reng a. Zingah kan tho a tian chaw kan chhum a buh kan deng a, ka hma deuh an chaw kan ei a, feh zawng zawng ai hian kan kal hma thin a. Sawmi bung piah Darbengkawn kan pel chiah bul lian pui mai hi a awm a, a rah hi savawm hian a tlan a thliak thin a maw? Chuan kan kal a, kan han feh kal chu kan zawng sih peng chu a peng tha dawn chiah a, bu bul lian pui kungah khan savawm kha lo awm niin a pen hma deuh khan rawn huk thla ta tuar tuar mai. Ka pa khanin e in lamah thlan rawh kei chu min ngaihtuah suh silai ka keng alawm a tia in lamah Darbengkawn lamah khan ka tlan chho ta mahse a kap hman ta bik lo a a pang chhak lamah khanin a a bula kha a lian sia ani kawng thlang lama awm kha nia ka pa a a pang chhak lamah khan a zuang thla a tlan bo ta khang te kha kan hlau a kan hlauh zia chu a a savawm ah kha rak tuar tuar mai sia e ka pa lo tlan rawh lo tlan rawh kha ka tia a min ngaihtuah suh silai ka nei lo awm a tia chuan vaimim a lo thar a. A chhuak ta reng mai sia, min han thlah a inah khanin a let leh a, savawm chu a chang thin a, a kap ta nge nge a, khati vel kha a ni. Chutichuanin tah chuan i tleirawl nulat hun chho chi hmang ve chu nia nga maw? A ni deuh ta a nih chu. A ni chu chu a bengvar thlak e, damdawi in pan ngai khawpin dam lovin palai phai in lo pan thin tih te ka lo la hre re re lo va, chu chu a lo ni a. Tichuanin tuna in pa hi Pu Rawte hi Sialhau Lal fapa i tih tiraw? Bawngchawm Lal fapa. Bawngchawm Lal tiraw? Chawnghmingliana fapa. E, an lal chu Chawnghmingliana maw? Engtinge ni nen hianin in inneih hma hian in inhmu em? Hmu chiah nang nula rim tura Sialhau an lo kal kha mi an hnam bei ve ta aniang. E, an rawn rim tawrh mai che ni maw? Inhmu hma a inhmuh pawh. A hrana min rim pawh ni lo an lo kal kha kan inah khan a thleng nghe nghe a. Tiang kha Hei Siamliana pa Dothuama kha khan a rawn hruai a, ka pa te nen an lo inhmel hriat Bawngchawmah khan ka pa te kha an lo khawsat thla ve nasa, an zin kawng ber Sailam kawng khan. Chuti nih chuanin Bawngchawmah i lawi thla ta ni maw nang chu? Hriangtlang atang chuan ni lo Sialhau chhoh hnu. Sialhau chhoh hnu ah maw pasal i nei? Aw, Sialhau, Hriangtlang ah chuan nula teh chiam kan la hre lo. A ni zawk a ni maw? Aw. A ni tak chu. A ni tak. Lo nei khan kan buk buai ringawt a. Nula tlangval kha kan hre lo hrim hrim. I pa chu i sawina eng atang chuan keini hriangtlang ina kan hriat loh mahse ropui deuhna a nia ka hriat chu. A lo pasal tha em mai chu. Mahni thiante Hliam chu ti tak mai a na. Training pawh nei bik si lo a, han thui hriau pangngai a han thui ringawt mai te chu. A lo thiam ve lo a sikul kalna ah khan. Sikul kalna lam atang maw? A zir ve lo. A va hlu ve aw. A ropui hle mai. Zir zel te kha lo chak. A ni leh chutia pasal than tih takah chuan i hriat a, eng sa sa te nge a kah? E, sa dang hi a kap duh vak lo, sazuk hi eng zat nge a kah chiah kha ka hre ta lo a, a pachal ki hreu pui pui te a kap a. A ni sa kah duh hun chu hei October hnu lam, November, December, January thla bak hi sa kap duh ngai lo, a sa tui lo a ti tlat a. Hetai chuan furah ten a duh lo reng reng a sa hi ei tlak loh sa kha kap duh lo ti tlat a. Ei duh si lo a tui lai a han kah chauh mai duh chu a dangdai e. Chuan chu sazuk i sawi a, sanghal i sawi tawh a. Sanghal kha Nghalpui leh nghal changa kah a rual a kah ringawt kha ka hriat theih dan chuan sawmruk. E khai a ni maw? Sakhi kha 45. E a ropui chuan sadang eng nge a kah Chuan le? sadang kah a ni lo. Chu a savawm kah chu pahnih chu ka hre chiang a. A savawm kah chu kan ei miah lo midang a pe vek. A sem vek a mai ni maw? Ka rah a aw ka rat lah pawh midang a pe vek. Tumpang te a kap. Tumpang Kha a lo lut a Hriangtlangah khan a buai khan an buai a khawtlang kha chuanin phui phui hnam chhe zawl an ti mai a khawi lai tak kha nge ni ta ka zuk chhinchhiah ta lo a maw? Zawl hmun nuam deuh maiah khan an hual ta a lo chang ta a ni. An tlan chhe nasa mai a an tlan chhiat hnuah khan a lo chhuak ta kha kha lo kap ta. Rifle a kap a nia a thi tawp mai a ni. Hmun leh hmunah. Aw hmun leh hmunah kap thlu tawp mai a ni kha kha. Sai te hi lo thleng lo maw an ni hun lai hian. An sawi chu ka hre lo. A ni sahrang ti mai la sakei lam te hi an sawi ngai lo. Sakei hi chu A kap lo na e khang lai te chuanin inhnuai vawk kha la reng mai a, vawikhat kan kawmthlang no thak kung lian pui hnuaiah hianin vawk an riak khawm a, e mei meichher hi an siam lawk a ni zanah hian satla a chhit tur hian aw chhit vat tur hian hei tak ai meichher chhit ang a tel phuih Phelsin te te maw? Kha kha an tel a an dah a ni. Zan khat kha sa lo tlak khianin khawvar lam dawn hi ni ziah mai a, a rawn nek ta ruah ruah mai a, hawk ta dawt dawt mai kha. A tlan tho kha a tho a ve fawm nen khanin a ka pa kha buai nasa mai a. A tlan chhuak ta mai a ka nu khan a lo kal rawh a hlauhawm a hmeichher kha min chhit rawh helai maiah hian a nia a ngek nia tia kan kawm thlang thlang deuh ah khan no thak kung lian pui hnuaiah hian an mu khawm thin a ni. Khami kha a au thla vak vak khan a lo tlan chhe ta, a vawk kha chu a lo hliam hman vek tawh a ni. Meichher khan han chhit chuanin hla vak lovah khan vawk chu a lo awm a. Khami tuk khanin ih Dar chu kan hre lo a, khawfing a la chat lo a tia maw kha pahin khate an buai an buai chhung khanin khawfing kha a lo chat ta. Chu chu chhuna bawngchawm pa lo kal kan kurtai rawn lei khanin nizdanah kan Khuaah sakeiin vawk a seh a, khawvar dawnah khan a ti a, khami tan thlah kha a lo nia. Chutiang vel chuan ni ka pa chu buai ni. A zan mu hi e tlan chhuak rap zel a, a hlau lo lutuk. Sakei kha tam lutuk. Vaihal tlang kan tiah te khanin bawng tla lai a seh te kha kan hmu alawm chhunah. Pasal tha a ni reng reng ka lo hre ngai lo a. Hlau a nei lo ka pa kha a mak tak tak. A ka ngaihtuah mai mai engtin nge sial hau a in let leh hian Hriangtlang hi mi tuman awm ta lo vem mi? Rawh an let khan tlem an awm. Tlem te maw? Aw chu i hun a lo kal zel a Union a lo chhuak ta. Khatah khanin zan tin mai khanin Union khanin lal in te khan lo vawm ve ta maw? Zalen pa ho kha an lo khap bet a, a hrang ve nia khang lai chuan Union kha turu deuh mai nia. Chutah chuan alawm kan pa pa te pawn an chah thlak thin kha pa chu a huaisen sia fing sia maw? Dawt sawi miah lo ah ka fak ni lovin i rorel dan a thiam a, aw rawl hraw ni lovin i vai daih dan a thiam a, aw hlo a nei bawk si lo a, khatah khanin Sialhau a a chhoh kar lakah kan pa pa kha a a ramhual te leh a khawnbawl kha Laltea Kapchawla pa te ho khang ho ah khan a thleng a, hmatawngah khan a tang tlat a nia an indeng tur leh vawm turah khan e khai heti tur a thu tha sawi mai tur a tia bawrhsap. Sap ho te pawn ṭah chhuak fo alawm. Sangkhat zakua sawmnga leh A sangkhat zawngin ka hre lo a. VC an inthlang hlawm maw? Aw, khangah khanin Sialhauah a tlan chho thul a, Bawngchawmah a tlan thla thul a, khata tang te khan an inpawh tha em em a kan pa te leh Bawngchawm lal te kha. Chuan hun a lo kal ta zel a, Union an thawm an reh ta chho zelah khanin Hriangtlangah khan awm a chi tawh lo a tia ka pa khanin kan chho ve ta chauh alawm. Kum tam kan awm hman lo ka pasal neih khan. Pasal i neih i khawiah Sialhau in kai let leh a. Kan chho ve ta kha. Hriangtlang atanga kan chhoh ve tak khan ka pu khanin a chah chho ta sia kan pem chho a, kan han awmna pawh hrang lut a, chhingchhip a chhuk ta te in te kha kan luah ve a. Nang chu bawngchawmah Bawngchaw mo nuai tang ta ni maw? Umm nih tak chu. Ta tang chuan khawng eh Serchhip a in lo kai rambuai sawikhawm ah khan in lo phei ve ta nge ni? Kha Bawngchaw mah khan maw? Chuan kan pa awmna te khan ka zuk kal ve a. Aaa ka fa upa ber hi a piang a pian ni tuk chiah a pa kha boral ve ta. Eh. Kan ni rinmawi chauh kha maiin a awm a, Huaka te lehkha zirin hmun dangah an awm sia, inhruai chhuah tul a ni amah chauh a awm chu tia min dah chhuak ve a. Chuan Shillong-ah te zuk awm a ni maw? Khutah Jabalpur-ah. Jabalpur-ah zawk. Shillong-ah chuanin tun hnu ram Tun hnuah Pakistan buai hma deuh hlek khan naupang sikul an kal ve theih takah khan Shillong-ah hmeithaiin min dah a ni. Chuan indopui pahnihna te kha a tel ve a kan pa chu. Tunah hianin lawmman kan la la reng alawm. Thla khatah sanghnih. A indopui pahnih. Indopui pahnihna tel ve a. Sikhen rual rual an tia maw? Khami lawmman kha kan la la ve reng alawm. A lo nih tak chu. A nih a tan lai chuan eng nge chawimawina an han tih ang chi te hi dawn? Chawimawina dawn em em chu a neih pawh ka hre lo. Assam Regiment, First Assam Regiment khan ni ringawt a, tichuan zawi zawiin a step te te in Sibudar a kai chho ve nih chu lehkha thiamna nei bik lem hek lo. A ni tak chu. Tichuan Serchhip-ah in lo kai dan hi. Serchhip-ah chuan kan awm ta maw? Mahse in a hun a lo rei a, fate kha lo nei ve ta. Ka pa te in lamah ka han chho ve leh phawt a, min dah chho ve leh a. Chuta tang chuanin Tlan ni lovin. Tlan lo ve, mahni ina awm theihna kha kan nei ve hrim hrim a. Chuan ka pa te nen sehzawh kum Kha engzat kum nge ni? Nga Ṭam pui kum. Nga riat a nih chu, sehzawh kum chu. Nga riat maw? Tah khanin Mautam kum chu a hmain Mautam khan hma khanin chu an rifle chuanin leilet thang manga leilet kha zuk lei ni ka pan. A zuk fei thleng tawp a ni. Kha silai Paris-a sai kahna silai kha ka pa in ka hmang peih tawh lo ve tia, kan upa ve tawh a, kan keng peih tawh lo ve tia, leilet kha zuk thleng ta tawp a, chu chu chumi nei tur chuan kan chhuk thla ve ta, a seh zo ta vek a, hetah Serchhip-ah khan vaibuh kha kan phur ta tauh tauh a, sawmruk kum khanin Serchhip-ah kan pan min dah phei. Chu in sawi dan chuan Lalnu ah chuan nang chu tang ve hman lo a ni maw? Hman nang. I tun lai ve riau tawh i. Lal nih kan hlawh lo, Lal tih pawh kha kan zak zawk. Aw, Lal fanu tih kha hlawh phak. Kha pawh kha kan hlawh pawh kha zahthlak kan ti. Tun lai thil ah chuan. A ngawi teh, Thangthar nula tlangval i bengver leh ngaihthlak nuam tih zawngin inzep lawk teh ang. Hei kan en vang vang chen i i pian hi tha a. Hmeichhe ngo tak a i nula lai te phei chu han hmu hman che ila chu a kan buai awm ang aw tih turin i tlat in ka hria mai a, i sawi tha duh lo riau mai a ni chin khan tlangval te chuan awm ve kha kan ring ropui sia hriam tlangah Khawkhat ve lem chu. Hriangtlangah chutiang an awm lo. Nulat pawh kan la hmang tak tak lo. A nih i pasal nei tur kha i hreh em? Chutia vawi khat pawh la hmuh ngai lo nei ngawt chu. Ka pa hian a ti tlat mai a, aw e in that lai hun a liam mai ang, hmeichhia te chu that lai hun a tlem. E kei chu ka re theih theihin ka lo theih, nupui nei rawh kan tia ka nu hi a boral hma a, kum sawmli leh tih kha ni sia ka pa kha kan unau ho tein ka chu kan mipa awm chhun te kha zirna lamah kan thawn bo sia chhingchhip ah te khang kha kan chawm ta lo kan nei a khu Khi Sialhau ah khan hlum te tlang kha kan nei a, ka pa khan min vah pui peih vak tawh lo a, tlangval ah pa hei lal fap lal khawnbawl rem hre deuh te khan min vah pui a kan vat a, chuan kan unau thum teh khan kan thlo ta maw, kan thlo thin a ka pa khan min thlawh pui peih tawh lo a, khan. Chhip dawn kan thar alawm, chumi ka pasal neih dawn kum chuan ropui kha ti lutuk a, ka pa khan in vawk tun hma chuan in chi a awm lo a, patling patling sawm sum ruk kha kan vul a thau em em mai kha, chu chuan buh kan chil ta, a a kaw chhungah khan artui nen Purun var nen, chhangphut nen. Purun var an ti, purun var a awm em i kang lai. Awm ve e, kan ching ve alawm. Kan kawtah hian kan ching ve a, kawl purun kha tam ber a maw? Khang kha sawh pawlh a, chhangphut ih buhfai kha a deng phut a maw? Buhfai pangngai kha. Chuan artui nen a chawk kawi ta, a thi thunah khan a thun a, aw. Tikhanin buh chilna khan kan phur lut a, tlang pa ho khanin pa eh ram khawnbawl ho fapa te ah chhungkhat laina te zawng zawng kha a pun a, a vawk pumpui kha kan chhum turin kan phur lut ta. Ngai ve thin ang maw? Aw, ramah chuanin eirawng kha an bawl a, khanin bun lawkah khan min bun zawh sak vek nghal alawm. E khai leh nghal e. A nih leh zawh duh riau che ka nei a. Hei i rua khau si a, i nula lai mahni tawkah chak that vang lai a awm hi. Hengah hian eng nge i rual pawlna deuh nia i hriat thin ve? E, khangah kha chuan Thingphur tamah khan YMA YMA kan nia thing kha a phur tam pawlah khan ka tang ziah a ka nu khan a a berah tang ziah phur tam nih loh kha ka hlau ve lutuk sia maw khanin thalai ho khan a tumin an pu a, hmeichhe ho khanin eh phel sain kan phur a, eh tikhanin phur tam berah ka min sawi alawm. Tin, aw pakhatna kha nia a bakah nih hlo thlo dam lo a hlo thlo zo theih lo kha kan thlawh zawh sak thin a, khatah pawh khanin A bung rei berah khan min tan tir a, ban an rawt a, ban dual dual karah khan an lung berah ka kal thin a. Uai me a pawl a inhmang a hle a ni maw? Hmang ve teh reng mai khang lai chuan. Khai khai khai, a lo nih chu nu ropui deuh ni, a ni le zai lampang te hi. A zai lampang chu ka nu hi zai thiam em em a, Sialhau khan chho hnuah chuan Bialkhawmpui leh Press ah chuan Zaipawl a tenor ah hian kan tang a, a air ah. A air lamah maw? Aw, kawl kawl len ah te, Thentlang ah te, Lungpho ah te kan zai ve thin alawm. E, Zaipawl en te lo tel vek. Tang tel vek. Chu e, a hrim hrim ah i rilru rilru tlang chhuak nei tha tak. Tin, ka pa hi Hriangtlangah Kohhran upa hmasa ber a nia. Ka pa hi a? Aw, Hriangtlang awm laia Biakin Ngate ka hriat lo reng reng. Nga ngai hriat lo. Upa hmasa ber a nia maw? Tikhan inkhawmpuiah hian kal hi a ni thin a, palaiah khan ka kal ngun em mai. A tia Raltawna pa Lalchhinga kha a pathumna ah khan. Raltawna pa kha Lalchhinga a ni maw? Aw, a kal tir ve a, midangin report an pe thin a, zan tun tum chu Pu Lalchhinga'n report pe ve rawh se an tia, an in kan inkhawm zan khan an han ding a, Pu Lalchhinga tunah Khawmpui report pe turin lo sawm ang an tia, an ding a hawi vung vung a, ah ka aiin Saian a pe thiam zawk ang sawi rawh se ti tak pek a, a kal ve lo ber. Kal ve lo a maw Saia tih chu. Ka pa kha. E ni. Nui kan ti za si Hriangtlang awm lai khan. Tu nge Pastor bialtu che u chung lai chuan. Kawlkhuma ban ban kuaia U ban a maw? Ban kuaia nia. Chumi zawh Kawlkhuma. Um chumi zawh Kawlkhuma. An bial te kha zau a si. Ip te pui an ak a ni hliap lian tawk an keng a mut bu ne. Vang vat kar. E khai a bengvar thlak chu pa Kohhran upa. A nui zat thlak a nia Kohhran upa ni zel a Serchhip ah pawh khan Kawnah khan a ni hmasa pawl a si. Aw, a lo rin zel a ni maw? A hnuah khan a kal dan a dik lo a tia Pu Lalbawi hian a thlau thlat a. Awr tun anga awr deng kha a ni lo va maw? Dam chhung daih a ni tawp. Dam chhung daih an ti tawp a. Tuna mi kha. Tuna mi hi dam chhung daih an ni ta. An ni kha Pu Lalbawi khan a senior tawh dan anga tia. A ban ta mai mai lo. Kawnpuiah pawh khan a lo upa lo. Min zui phei ve thuai kha nia maw? I bawk te tak te te khan biakin kha kan sa kha nia. A thut phah te kha mau ram a nia. Khangah khan a lo upa sin. Mitthla ah a zing ni lung ngai kala hmu thei reng mai kei pawh lung a ti leng thin hle mai. Chu Hriangtlang te pawh vawi hnih lo han kal tawh a ni maw? Ka kal ka kal mai. A tha e hei nakinah remchang an awm a covid te an zo ta an reh ta a aw runpui pawh covid vang khan kan ti thei lo kha nia maw? Kan han tan Thar leh anga tur a ngai ila, hun tha te la awm zel em anga Pathian zarah i la han kal ve leh ang chu kawng te pawh hi tha deuh deuh ta maw a hnai tawh a. Tikhan eng nge ni sawi dui la neih zawk? Tul leh pawimawh awm han sawi tur hriat chuan sawi la, nulat lai te chu tlangpuiin sawi a. Nulat lai hi kan nei. Le chutia nangma chanchinah chu chu sawi leh ka duh mang e han tih te i neih em em loh chuan a nih leh tawp lam hnaih dawn ila enge ni kan tunlai thangthar te ah hian han chah duh i neih. Thangthar te tana chah duh ka neih chu Ka inchhuan vang leh ka chapo vang ni hauh lovin nu hi kan nei lo hma a, ka pa hian min awp khawm bawk a, nula tlangval khawlaiah pawn chhuah i lo ah kan kal ngai lo a, mitthi lumen chiah leh yma thil tih leh khawmpuiah hian kan kal a ni mai a, khatiang anga kan kal kha a lo tha in A ropui ka ti a tun hnuah hian pa te nu te awm lo mahse pa te thu lo awih leh nu leh pa thu lo zawm lo zawm kha a ropui berin ka hria kha kha tih mak mawhah kan thalai te hian zawm se ka duh khawp mai. Ale a lawm awm e a nih ti khan kan hun chu ti tawp dawn mai ang aw le a lawm awm e hun tha deuh mai in lo pe a sawi tur chu tam hle mahse chip chiar deuh lutuk tawh ang kha chu a tlangpui kan sawi kha tawk mai te rawh a lawm awm a lawm awm khawp mai. Yeah.